Awle tun tumah hian khawvela hmun mawi leh hmingthang te chanchin kan ngaithla ho leh dawn a ni. Phantom Island Phantom Island han tih ringawt pawh hian thliar kar hlauhawm leh rapthlak tak a nih duh hmel hle a. A chhungah chuan tute nge cheng ang le? Mihring tan a awm ve ngam dawn em ni chu te kan ti thin hial awm e. Mahse Phantom Island chu ngaihruatna leh riruana thliar kar mai a ni a. Tun hma map ah kha chuan hun eng emaw ti chhung kha chu dah a ni ve a. Mahse tun hnuah chuan he thliar kar hi a awm tak tak lo a ni tih an hriat tak avangin map atangin an paih bo ta a ni. Phantom Island tih hming hi tun hma lawng miten hmun thar an hmuh chhuah tlangkam vel atanga sawi lan tan a ni a. Chutiang miten Phantom Island awm thu an sawi dan te pawh chu a inang lo fur hlawm a. A chanchin thenkhat chu thawnthu mai a ni a, Isles of Demons an tih ang deuh te hi a ni a. Chutih rualin thliar kar pangngai, a awm nan kal pawh leh an hmuh chhuah theih chiah loh te chanchin atangin Phantom Island tih hming hi a lo piang bawk a ni. Entir nan, Pepys Island pawh hi Falkland Island hi ni a, an hriat sual zawk thin a ni. Baja California Peninsula pawh hi tun hma map ah chuan thliar kar angin an dah a. Mahse tunah chuan North America khawmual nena inzawm a awm a ni tih hmuh chhuah a ni tawh a ni. New Zealand rama South Island-a Bank Peninsula pawh kha tun hmain Captain James Cook khan Banks Island a lo ti ve bawk. Thawleh pawh hi BC century palina vel khan Greek explorer Pytheas khan a hmu chhuak a, mahse hun eng emaw ti chhung chu a awmna an hre chhuak leh mai thei lo va. A tawpah Shetland, Iceland, Scandinavia ram a ni tih hriat chhuah a ni leh ta a ni. Phantom Island chanchin awm chhan dang leh chu lawng mite bo thin vang a ni. Iceberg, fog banks, thil hmuh sual vang te leh New South Greenland te hi kum 1923 khan hmuh an ni a. Heng an thil hmuh an hmuh nawn leh mai theih tawh hauh si loh te hi Phantom Island a ni ang an ti a. A lo rei chuan Phantom Island ta mai thin a ni. Phantom Island sawi zinga tam tak phei hi chu hmuh sual vang pawh ni lo, thil awm lo hrim hrim zawk a ni an ti thin. Mi thenkhat chuan Thompson Island emaw, Bermeja emaw te pawh hi Phantom Island tiin an sawi thin a. Thliar kar chu ni ngei a, mahse tlangkang vangin a chhe vek tawh a, tuifinriat a pil daih tawh bawk a ni. The Petronas Towers Petronas Tower hi Petronas Twin Tower, Malay tawng chuan Menara Petronas emaw, Menara Berkembar Petronas emaw tih a ni a. Kuala Lumpur, Malaysia-a inchhawng sang pahnih inzawm a ni. Tall Building and Urban Habitat-a Council te sawi danin, heng towers pahnihte hi kum 1998 atanga 2004 thleng khan khawvel inchhawng sang ber a ni a. Khawvel Twin Tower zinga sang ber niin tunhma World Trade Center, New York-a mi kha a khum a ni. Heng building te leh an bul lawka Kuala Lumpur Tower te hi Kuala Lumpur timawitu leh tiropuitu ber te ni bawk a ni. Towers pahnihte hi Argentine-American architecture Cesar Pellia design a ni a. Petronas Tower sak nana ruahmanna pawh hi January ni khat 1992 khan tan a ni a. Tichuan kum sarih chhung sak hna chu March ni khat 1993 ah an thawk tan leh a ni. Tichuan March ni khat 1996 khan sak zawh a lo ni ta a ni. Malaysia Prime Minister Doctor Mahathir bin Mohamed chuan August ni khat 1999 ah official takin hawnna hun a nei ta a ni. Twin Tower te hi Kuala Lumpur's race track a sak a ni a. Malaysian sorkar chuan kum ruk chhunga sak zawh hman turin a rel a. Government specifying that the buildings be complete in 6 years. Mi hausa pawl te chu sak hna thawk tura rawih an ni. Tower pakhat ve ve an bitum dawn a ni. Tower pakhat building thlang chu Japanese consortium in an sa a. Hei hi Azama Corporation, MMC Engineer Service, SDN BHD, Kohab Construction in a kaihruai a. Chutih laiin Hual Tower chu building chhak chu South Korean consortium in an sa a. Hei hi Samsung C&T Corporation in a kaihruai thung a ni. Tunah pawh hian Petronas Tower hi khawvel building phir te zinga a sang pawl a la ni a. Office building a sang ber a ni bawk a ni. Chutih laiin Willis Tower, tunhma chuan Sears Tower an ti, chumi leh World Trade Center Towers te chuan chhawng 110 lai chu luah atan sak leh design a ni thung. Willis Tower-a an antenna awm chu feet 247.4 laiin Petronas Tower aiin a sang zawk a. Amaherawh chu CTBUH regulation leh guidelines atanga a lan dan chuan Willis Tower antenna te chu a building sang zawngah chhiar tel a ni lo. Petronas Tower-a chhip zum awm te chu antenna awm ve si lovah chuan a sang zawngah chhiar tel a ni ve ta a. Chuvang chuan Petronas Tower chuan Willis Tower chu feet 33 laia sangin a khum ta a. Petronas Tower chhawng chung ber hi feet 1242 a ni a. Chu chu Willis Tower chung ber feet 1150 aiin feet 208 laiin a hniam zawk si ni. Mahse Petronas Tower chhip zum hi a san zawngah an chhiar tel miau si a, khum theih a ni ta lo ni. Tower pakhat pumpui hi Petronas leh subsidiary dang dangin an luah a. Tower pahniha office hmun te chu company tan luah hawh theih a ni bawk. Company tam takin Tower two-ah office an luah hawh a, chung company zinga thenkhat chu Huawei Technologies, Aveva, Al Jazeera English, Carigali Hess, Bloomberg, Boeing, IBM, McKinsey and Co, TCS, Kroller, Microsoft leh Reuters, Surya KLCC te an ni. Petronas Tower chhawng hnuai ber a awm a ni. Surya KLCC hi square feet nuai 15 upmarket retailer centre a ni a, Petronas Tower chhawng hnuai ber a awm a ni. Hetah hian foreign lam thil te zawrh a ni ber. Chungah te chuan Art Gallery, Philharmonic Theatre, Underwater Aquarium leh Science Centre te pawh awm a ni. Surya KLCC hi Malaysia-a shopping malls lian ber ber te zinga pakhat a ni bawk. KLCC Park a awm leh a, acre 70 lai a zau a ni. Tower hmelhmang pakhata lar phahna ber chu Double Decker Sky Bridge hi a ni a. Hei hian building pahnihte chu chhawng 41 naah leh 42 naah a zawm a. Hengte hi khawvel Story Bridge sang ber pahnih an lo ni ta a ni. Bridge hi lei atanga feet 158 laia sang awm a ni a, feet 190 thui a ni a, ton 750 rit a ni bawk a ni. Crocodile House, Ivory Coast Crocodile House hi Thierry Atta chuan a luah a, ama in a ni nghal bawk a ni. He in hi tun hmaa Ivory Coast khawpui ber ni thin Abidjan-a awm a ni. He awle in hi a chhunga kawrawng a, chen theihna tura ruahman a ni. Kum 2008 khan sak zawh a ni a. He awle lem in hi artist Moussa Kaloa kut chhuak a ni ve tho mahse a sak zawh hma thla hnih a thi ni. Kaloa hnuai thawk angin Ata chuan in awle lem sak hna chu a chhunzawm ta a ni. Tukverh khum te pawh a awm ve thlap a, mite mak tih a hlawhin thil dangdai tak pawh a ni. National Highway 22 National Highway 22 hi kilometre 459 thui a ni a, Northern India-a awm niin Ambala atangin Chandigarh leh Himachal Pradesh te a tan tlang a, Khabon, Tibet border thleng a inphah phei a ni. Chu bakah National Highway 22 hi Hindustan Tibet Road tih pawhin an sawi thin bawk a ni. National Highway 22 hi khawvela thihna thlen theihna kawng hlauhawm ber ber zingah pawh dah tel a ni a. Kham chheng chhe tak tak, sang pui pui leh lei chhe tak tak leh tunnel chhe ve zet zet a tam hle bawk. He kawng hian enkawl ngun a hlawh lo em em mai a, lirthei chet sual mai hlauhthawnna a ni kum tluan thin a ni. National Highway 22 hi Haryana State-a Ambala District khawpui ber Ambala atangin a intan a, Haryana State-a Panchkula District khaw pakhat Kalka a pawh phei a, chu chu Himalaya chuan hnuai lama awm a ni. Kawng a zimin kual kawi neuh neuh a tamin a nasa hle bawk. Kalka atang chuan National Highway 22 chu Himachal Pradesh-ah a la phei leh zel a, India-Tibet border bula khap khua a tawp ta chauh ni. Vur tawlh, leimin leh vur tla ten kawng hi a tiping ve fo va. Mahse helai chhehvela cheng ten inkalpawhna kawng bera an hman a la ni ta cheu zel a ni. He kawng Hindustan Tibet Road hi kum 1950 atanga 1951 chhunga siam a ni a. A tir berah chuan Kalka atanga inṭanin Simla thleng chauh siam a ni a, kum 1960 Simla-ah chuan lirthei kal theiin an siam ta a. Sanjoli piah phei chuan tunnel feet 160 laia thui siam a ni nghe nghe a ni. Oregon, Lost Lake Lost Lake hi Oregon's Mount Hood National Forest a awm a ni a. Thlasik laiin dil dang angin tui a awm sam phei put thin. Khua a lo ro a, a bo ta thin a ni. Phul, acre 85 zau hmunah a chang ta vek mai a ni. Hetia thil mak tak thleng hi hmanlaiin tlang kang chilhsa lava luangin hnuai lamah tube leh tunnel a siam awng huau mai a, chu chuan a chunga dil tui awm chu a hip kang chat zo ta vek mai a ni. Fur lai chuan tui a tling ve put a, tui thuk zawng pawh feet 67 lai te a ni a. A hnuai tube awm len zawng nia ngaih chu teh kualin feet ruk vel a ni a, a kawlawng zau lo ang reng hle. Chuvang chuan ruah tui tam lai leh a chheh vela vur khal a lo tui ral lai chuan dil ah hian tui pawh a tam hle a, hnuai lama tube chuan a hip chak lo vangin a hip ral chak thei lo reng a ni. Mahse ruah tui kah meuh chuan hip nguah nguah tu awm ta reng chu rei lovah a lo kang zat a. Dil a lo bo ta a ni. Tui bo ta vek chu thil mak tak a ni a. Tin, khawi lamah nge dil tui zo zai kha a hruai bo tak ang tih chu ngaihtuah tham tak a ni tlat mai a ni. Expert te pawhin dil tui chu khawiah tak nge an liam zawh tak tih hi an hrethiam bik tlat lo. Ngaihruatna dang awm lehah chuan a hnuai lama leilung leh lava thawp deuhah an inhip ang a. An kual an kual zel a, a tawpah Oregon groundwater supply lam an pan ta a ni. Oregon-ah hian lei hnuai lamah lava tube a tam hle mai a, chu chu tlangdung pakhat, Cascade Mountain Range, vang saw a ni a. Tunhma tlangkang awm chuan lava-in Oregon State a nuai nasat thin em avangin lava tube a inphum fer fur mai a ni. Amaherawhchu Lost Lake a mi ang em em a ngaihven hlawh hi a la awm lem lo thung a ni.